Ole, chỉ bây lệ vek ole. Cái này mục khát lẽ mấy trò. Hey, tụi lai chú đồ làm mạ thế, kan bôi về nếu mà video thế bộ kan ổn ta, man lawa, kan react man lawa, react chắc tak tak, cái ngã vel tụi mà sẽ đồ làm mạ kan bôi được nè. Duangin video thế bộ kan ổn ta tắm thầy lawa. Bộ này sẽ mình sẽ thiam na thế kan nghe ní sẽ là. Chú tí roll chuan, hey, tụi chúng chú react lâu thế lâu video các mua. Vẫn lại à. In khom tu ra ka in siam ma ka in thiar la in Facebook reels si ka en na sa in ni ve thau ka ringa reels en ten or ve thau ka ringa ka en na sa reels ti hian ke so sa ra zai zai thiam ti tau mai a video toy an ron da a moi ka tilu tu ka chu hla chu ti chuan i react kha ka du ta YouTube pa ka song ngal ta alo rei to khop me hei tin nge ka lo shia lo thei ni ka tia hey 4 years ago ti dei me ni to tu na ron da po hi sang te Ronald ti hian in lo upload to eng po ni se ta hian lo om renga kan react do na zai thiam zai mi pa zai dik tak mai zai nung bok si zai rau bok si kan tiang si o ka tiang kha ania o opa em mai ani a zai thiam ani top mai di ngai thang o kan thang mai kan subscribe po tang khai azai thiam hle mai hey kalau ngai tua mai mai a ai zel ro sang tren pona o kha in po lek lek katia ma se
jail ro sang ai zun tle min a o alien le deuhin ka hria moi studio a uluk tawin record ta sela avan moi don em ti te ka lo ngai to FB reels lama ka sira ka chuan scholarship mi ti thu te po an ron soia ma se enga ting heting e ma zai thiam hi a re vung vung mai le ka tia au yom ka tia enge kan promoter thade deu kan nei te po hanin han promote sira o ti te ka lo ngai to a o nal ro pui siamo pathian fakna la han sa nung ro pui si ka tuna po kumlia mi te to nia 4 years ago ti nia tuna kan mu ve chau ania zanina kan se ve chau ania kami azai nu po khan ka tinge azai sun zom lo nge azai sun zom kan lo se lo zok nge khat tiang anga onal moi chung chuang dang dai lu tuk nei zai thiam kha au yom ka ti han u bo le na tan chuanin aroin lan ro se ti hi he ka channel ka tang hian ka shil to ni ronin lang lan slain tha sum mi lovin pathian fakna hla sa hian rong ron bol sela ka du ani ti ha eng po ni se kan cha ba sim shemange alo mu ve nge tura te po ngai la atrange ole thli tu te kan video te mi lo thlir chakawangin ilom thu kan soi ni sela kum thar lama chuan kan soi le lo nga content thar tur te po nei ve hei ezona dang kan nei awangin youtube hi duangin kan kalpui man lo thi na chuti ro jong kum thar lampanga chuan han ti ve tak tak ila ti te ka ril ru chuan om mai mai a tum te chu thianga ru mana siam te po thu a thianga a lo tin nei ro pathian thu thu ni sela chuti ro chuan content tur te thar te po kan nei ve ani kum lama tanga karil ru om to kha ni ma se hau tak ve de hlek dona sum tam tak sen ngai ang chi te ania chuti rol chuan kan han tum ve sin pot chu ania eng po ni se chung te po chu kan soi chuak lang ve sim sim ma le chu zabai nong tra ve ule